thin. A chak loh dan te, a dam loh thu te chu kan han hria a, erawh chu hetiang thil hi chu a nih kan ring chiah lo a, erawh chu Pathian a hun te an ngai khawp mai ila, tha ten kan hria a. Tunlai hian Kohhran register hi ka keu ka keu thin a, a hming hi ka hmu thei riu mai leh nghal a, heti dawn vang te hi a ni ang a te ka ti a. Thla kal ta khan Brigade lampangah inah an va tlawh a. Hriat thih tum tlai teh an va nei a bat chu mipui kan tawh leh tawh lem lo a, chungah te chuan min zangkhai takin kan ti ti ho a, chuan a natna erawh chuan lo thawk zel a, mahni tun kan boruak hi kan thleng ta a ni, pawh ni sela. Kan hman dan tur te kan sawi ang a, Pathian thu chhiarin tawngtaina te kan nei ang a, chumi loh chuan chhungkaw lam atanga thu sawi turin thu sirin leng a sawm ang a, tichuan Pathian thu te kan ngaithla leh ang a, chu lam zung zung kan tih hnuah Rem F. Vanhnalian malsawmna in lai kan hun min tui sel a, tichuan kha chanchin ziakna khan thlalak dan tur hnung berah dah a ni a, tikhan te kha lo ngai pawimawh ta ila. Thlan lampangah chuan bialtu Upa H. Vanlaldikan hun hmang thung dawn a ni. Pathian thu lo ngaithlang. Kan awmna leh in hi hriat mah sela vanah in kuta sak loh chatuan a awm tur Pathian nen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Van ata kan awmna tur simthuah chak em emin he mitinah hian kan rawn tak meuh si thin a. Chutiang a sin awm ila saruakin kan lo awm lo vang kei hi he awmna awm te hi rit phurin kan rawn tak meuh si a. Sin lova awm kan duh vang a ni lo va, sin thua awm kan duh vang a ni zawk. Thi thei hi nunna lem chahin a awm theih nan Pathian hma turin kan lo awm ta ang e. Lalpa kan Pathianin hmangaihtu Vaingia hun tha tak min pe a, kan lawma i hnenah lawmthu kan rawn se. Erawh chu hun tha tak min pek kan hman dan erawh chu kan duhthusam a ni hauh lo va, hei kan rawngbawltu hi Unaupa Lalmuan Kima. Aw Lalpa kan Pathian, nanna hrehawm tak tuarin hun a hmang a, damdawi in lamah te, in amah hmangaihtu te pawn i hnenah te an rawn thleng thin a, tichuan chutiang anga hun hman te chu nang chuan he khawvel hrehawmna ta hahchawl turin i lo hruai ta a. Chuvang chuan Vawinia hian amah thlahin hun kan hmang mek a ni. Vawinia hian kan hnenah cheng lamin awmpui la tih hi kan duh ber a. Ina tawk chhungte leh helai lo kal khawm zawng zawng te a tharin min thlamuanna kan buai khawngaihna kan rawn dil a ni. Keini pawh hi engtikah nge he khawvel kan chhuahsan dawn kan hre hauh lo va, Aw Lalpa kan Pathian i hnen thleng tlak nun kan neih theuh theihna turin Kan unaupa thihna hian kan thinlungah thu sawi se tih te hi kan van duh tehlul em? Lalpa kan Pathian, khawvelah hian kum hmuh tur kan ni lo va, khawvelah hian awm reng thei pawh kan ni lo va, kan duh chen chen awm thei pawh kan ni lo va, nangin hun i tihah chuan he khawvel hi kan chhuahsan mai dawn a ni. Chuvang chuan, Aw Lalpa kan hun tawh ka lo thlen hunah. Nangmah hnen thleng thei turin Vainel lo kal khawm zawng zawng te hi thlarau in min awmpui la, kan nuna kalsan ngai te kalsan a, sim ngai te kan sim theihna turin kan thinlungah hian thu rawn sawi ang che. Bik takin a kalsan tak, Aw Lalpa chhungte, Thlarau Thianghlim in thlamuanna kan van duh teh lul em? Aw Lalpa kan Pathian, an hnenah cheng la, an hmalam hun kal zel turah pawh nangin remruat sak la, remruatna ang an kal thiam theihna turin an hnenah in puang zel bawk la kan duh a ni. Vawinia Lalpa kan Pathian ei khua te a nuam lo hle mai. Engpawh ni sela kan tih tur ang ang te kan tih theih nan hun tha te min pe a, min awmpui tlat tur chen khawngaihna kan Lalpa Isu hming thiangin kan rawn dil a che. Amen. He tunah chuan chhungkua nu atanga thu sawi a ngaithla ila ka sawm ang. Hei, kan hre lo in awm takin hei hi Ngautima pu zawng pu si neng a ka ni a. Hei vawiin ah hianin kan rin loh deuh mai a ruang dai chunga hetiang a thu a rawn tu tur te hi a mihring zawng tak chuan a lungchhiat thlak mai ka hria a. Hei 10,000 sawmkua leh pakua khan kan fanu nen hian an innei a, chutah chuan Pathian malsawmna an dawng a, fanau te pawh hei tla tak tak mai pali lai mai an nei a, intu pakhat te pawh a nei tawh bawk nghe nghe a ni. Chuan hei Muankiam hei kan hriat theuh angin Pathian malsawmna a dawng em em mai a, a kut te hi a siam thiam em em mai a, a mi mit pawh hian chu hming in ka hria, heng te pawh hi kan lawm em em thin a. A dam lai a thawh theih lai pawn a order hi engemaw zat te nei a thawh sen loh khawpian a nei ni tih te pawh a hre tur vek in ni. Hei te pawh hi kan lawm a, hei amaherawh chu tunah hei a ruang dai tak mai chungah hian he lei hrehawm hun hi han kalsan ta hi chu. Pathian hi kan hriat reng hi a pawimawh hle in ka hria a, in chu lamah hei Sang kum sanghnih leh 16 nge 18 atang khan stroke te an nei a, engemaw chenah a rilru te hi an chak lo ta a. Chung lai chung lai te chuan hei min hmangaihtu tak tak vek in ni a, chungah te pawh chuan sawtah pu kiam lo a, Salvation Officer a patea te hnenah te a va awm dawr dawr a, tin chu loah khu tah lai reng te lamah Pizari te hnenah te engemaw chen te an awm leh a, chuti lei piah lamah helaiah an thenawm upa Matuanga hnenah te pawh upa Matuanga phei chuan in leh a duh chen chen hi awm rawh se. An tiam min hmangaih daih mai chuan an tawng a. Heng ti khawvelah hian a ropui hle in ka hria, keini mihring chuan tih theih engmah kan nei lo. Khami awm awm rawh se duh chen chen an han ti te pawh Pathian hmangaihna avang a ni tih hi kan hriat awm tho hi a pawimawh hle in ka hria a. Hei vawiin nia pawh a chanchin sawi tam pawh ngaiin ka hre lo. Kha chanchin kan lianah khan a lang vek mai a, hei min lamah te pawh kan pu tuin kan pak vaiin kan va kal a, damdawi lamah te chungah te pawh chuan narte khanin a an rawn a mu reh dawn te kha a rual u madam hei kan chau deuh em mai a, aw mai te in kan ti lawm mawn le kan han ti a, amaherawhchu an ni an fel hlawm a, narte te pawh He ni lo veng pawh lo ka pum in lo nghak rauh rauh an tia. Chuan doctor pahnih an ko a, Chungah te pawh chuan min rawn en sak a, chuan thisen te kan han la a, chuan doctor hnenah khan in check up turin khan an tia, mahse an lo tlai deuh tlat avang khan naktuk lamah in lo kal la ve dawn nia aw an ti a, chu chu kan dinhmun a nia nimin lamah te pawh nimin ah te pawh zung zung te pawn he ka pa ka kal thei lawm a tia a fapa hruai chuang hian an tuai a, chutiang te chu nimin ah kan dinhmun te pawh nia, chuan nizanah pawh. Nizanah te pawh khan zanriah thei tham an luak leh a, chungah chuan helaiah Senmawia kan nau, kan fapa, kan makpa ten an rawn hruai a, damdawiinah te nizanah te khan chuan Nazareth-ah Rema pawh a tel a, Nazareth-ah te Pathian khan an kal a. Thla leh zun sengin an kal a, kan lawm hle a. Amaherawh chu Pathian inrem min duatsakah hian kan lawm tih mai pawimawh hle tiin ka hria a. Chuan nizan atang kha nizana a sawm leh khan min han peih lo san ta. Amaherawh chu Pathianin min siam a khawvel he tumah hi kum hlun tur kan awm lo. He lei hi kan chatuan in tur pawh a hek lo va. Chuvang chuan amah lamah hian a lei suai in hmuh hi a pawimawh hle in a hria a. Hei vawinia pawh mi tam tak Keini pu lo khawpin helaiah min hmangaihtu min min hmangaihtu YMA te hmunanah te pawh engemaw zat thenawm khawveng chhungkhat laihna thenawm khawveng ten min rawn len pui a kan khaw har lavin hei tur thleng mai pawh na sur a sawmhnuaiah pawh min rawn kal te hi kan van lawm teh lul em. Keini hian engmah hi tumah hi kan lawm lo teh lul le. Amaherawhchu hei hi Lal Isua vang a ni tih hi kan hriat hian pawimawh a. Nakin zelah pawh hei keini chhungkua hi Lal Isua lama tulu deuh deuh turin inṭawngṭai pui turin tih tak maiin kan sawm teuh a nia. Sawi te pawh ka nei ang chu chu ka sawi thei tawk ni se in la vang chungah Lal Isua hming lo chu kan sawi ni e, ka lawm e. Pathian thu Korin thawn hi Bungli chang 70 atang hian ngaithla leng. Chu mi avangin kan dawlh lo kha kan pawn lam mihring hi lo awm rawh telh telh mah sela kan chhung lam mihring chu nitin siam thar zelin a awm zawk a ni. Lalpa nu thu man min sawm sak rawh se. Naupa MK a an kohhran dan a ni a, MK a han ti zel mai ta ila. Thlanna ah khian helai thu hi han sawi kan duh a, hei nia kan hriat leh hriat hnu hripui avang ten chhiat tawh ah pawh mi danga kan tih ang thin te, kan awm dan ang thin te a awm thei lovin hei zai te pawh kan han zai lo va, inhmui hun te pawh kan han ti hma thin a, chutiang te chu a ni a, pawh ni se heng aia hun khirh te pawh hi tawng thei kan ni a. Kan hma lam hun hi kan hre lo tak ngawt ngawt a ni. Tichuan, hei unaupa MK hi ni thum thla sawm 1993 ah khan Bible in min hrilh angin Lalpa Isua min sual ngaihdam nan baptisma a chang a. Chantirtu hi Van Zilal Hmingthanga tawngtai dam thei kan tih thin kha a ni a, tichuan Lalpa thupek ropui te hi a lo zawm tawh a ni. Khawvelah hian mahni duh dan anga nung thei hi tumah hi kan awm lo va, Vawnia lo kal khawm te pawh hi mahni duh anga nung thei hi kan awm ni khat pawh hi Kan thei eng emaw chu le, chutiang ang chu kan ni. Chuvang chuan kan duh dan lo deuh te hian kan nung fo thin a ni. Amaherawh chu chutih laiah chuan kan Pathian Lal Isua Krista erawh chuan a lam kan hawi a, a nen lam kan pan hi a lo hma reng a, min thlir reng a ni tih hi Bible atang te pawhin kan hre thei. A ni. Unaupa MK pawh hi kawng chhuk chho tak tak a zawh a, hun kher tak te Hi a pal tlang ve in ka hria a, tichuan hi a hun hun lam pangah hian hma a neh thei lo thin te kha a neh ta a, a bansan a, a kalsan a, chutiang chuan hun an hmang chho te hi A lehlamah chuan a lawmawm ang tho te khi ti a, an chak loh te ni e kan hria a, stroke ten Durtlangah ten awm a khangah te pawh engtik nge a kal ang tih hi kan ti ti chu mahse Pathianin an ti dam leh a, chuan hun hrehawm tak tak hi a paltlang a ni. Chung harsatna leh hrehawmna.